thon thu nge nom turu buru lu tuk mai kan lo ngai thlale ang kan thon thu ngai thlak tur hi dikna sawa ti ani ama sain ka channel milo subscribe tu te chunga lom thu ko rat soya chuti rwal chuan in lo la subscribe lo ni chuan khonga ya milo subscribe sak turin karon som in karon ngen chawa tin min lo like saka min lo share sak turin karon som bok chawani le thon thu kan lo ngai thatan tong man lai hian sanghaman tu ri thei ve tak mai hi a oma khopui beng cheng le design a em theina laka mun filima hian intero te hi asa akyanga chuan luite hi alwanga thingkung le hnimbuk tak tak te le savasha moi tak tak te kianga lui chu alwan her lai chuan chunglama moi tak takin sawa an ram chia chia mai boka nikhat chu adan pa ngain sanghaman tu chuan luya chuan alen te azara chuti lai chuan lui luanga chuan crystal siam note bom twin aron len thalai chu a mutamaya man mo takin alen chu chulama chuan azar ngala rang takin bom chu anuk chuak ta silk puan a khuna chu a han hlim chuan a chhunga chuan lapua siam khumdup nuam taka chuan note phir mi pale meichhia lo murang mai chu a mutamaya anni chu anron menga anron nui ver maya chu pa chuan chu tia note a han mu chu mak ati in a khongai hle maya alen khang zar tur te chu a the thla a note te chu anupui hna a hon ta ni anupui nu thatak mai note pahni a han mu chuan beidong tak mai hian abana phar chowa no pong pariat kan nei hi pahni dangin an bel lo chung poin atoki tilovem ni engtiang chomngi tuma ti in ariteng tung maya apasal chuan ril trama thimei tur chuan min kalsan tir theilowang ani lo le tui phone la satakin alem zo mai tur chuan pariat tara tok chu som tan po tok thei em ang ti in a changa anupui chuan engma soibel to lova adik tak phei chuan chung no te te chu a thin lung chung rila chuan a pom fel der to zoka engtin mo tak chuan chu ina chuan cho an ngei ngai lova no pangte po chu thatakin an seilian vezela an felin an zaidam hle maya hun alo vele me chuan an mani en kol tu te no pa chuan an fa te ai ma in an hmangai tai mo ti mai tur hi ania chung fasha unau te tan chuan an u mi pa te chuan an ngai da lo ani ti hriat chhuanan hun tam angai lo englai poinan bumin an ti boy reng maya chuwang chuan an u nau chau chuan luikama te kalin darkar tam tak tak an va om thina chutianga an kaldon chuan an breakfast a changthop an don then khat te chu da tha in chulai a chuan an keng thina a them te chu sawa te an pe thina sawa te chuan an chang don te rulle na ang reng deuh hian thil tam tak an zir tir ve boka zinga ma taka tho dan te zai dan te le an mani tong ngei te po chu an zir tir boka chu phei chu mi tlem te chawin an thiam ve ni engpon hi se phir unau te chuan an u te nera inhnial chu pumpel an tum sham thina englai po a boruak mon om nei rang chu thil har sa tak ania an boruak chu a thalo tial maya tu kha chu an unau mi pa jinga a upa ber chuan in tan chuan nung chang thatak nei ang maya omle ke mani ai fel jok ni om taka om vel chu in thiam lu tuke ma se ke ni chuan nu le pa te kan nei talalom nang ni ve thung chuan u chang le u trok te ang main lui chaw lo min nei ati khoma chutiang musit taka atong khum na chu engtin ma an chang lova ma se chu chuan ati hlim lo hle maya an unau chuan in hril ruin chulai hmuna chuan omzel thei an ni to lova an van ne na tong tura chhuwa chu an rel thutun ta ni ti chuan atuk jing ma taka sawa te tho rwal chuan an thowa tu ma hmu lovin in hnuai lama chuan an chuka tukver pakhat chu aloin honga chuta chuan thom dim takin an chhuaka luilam pan chuan an tlan ta ngala chuta an thian an hmu ta moti mai tur hian thamong takin lui luang hrula chuan an kala
chutia lui luang hrul zela an kal chuan an mani lo en kol du tu turpi tu emo an to mai te an in ringa ma se chumi ni leng chuan an kal zel na a mi tu ma reng an hmu lo ba ka thil nung dang reng reng po an hmu lova an ke te chu adur in an chaw em to maya an ma chuan in te tak te hi an hmu ta hlo maya chu chuan thatho na a pele a ma se kong khar chu a in khar tlata a chung chu a ruak mel hle mai boka chuwang chuan an beip dong te em maya an trap lo chuwa engpo ni se ami pa jok chuan ami tui tlak lo nan a in sum sham shama hlim mel tak hian engpo lo ni sela hei thuthleng sei oma kan du chuan kan thu theia kan ha dam deuh nuwa engtin nge kanom le zelang ti chu kan langei to le mai don nia atia an thut nu chuan an chaw boka engemaw chen chu engma hmu po an nei lova ma se a hnu dewa chuan in chung tile in pha hnuaiah chuan vamur tam tak lo thu in hlim taka an in kom chu an hmuta vamur te la chuan chu mi te unau chuan an tong te chu an the thiam ani ti reng an the lova shiani se chuan chu tiang taka zalen chuan an tong lo tur hi ania ma se hrelo ta na chuan an lubura om ang chu an soi chhuak bor maya vamur pakhat thingtlan ve mel tak khopui vamur hnum ve tak laka por deuh fop mai hian good evening khopui madam nang hmutu chetan chuan mit zong a tlei ni hi le akum lal ina I khosak hnuah I thingtlang lam thian hlui te hne nei lo le chu nia le alo tia a pakhat jok chuan he bu hi kanu le pa te hne atang ka ro chan ve nia min hu chhia taka chuan chen nan ka hmang ngei tur alom atia chuta polai tak hian in chungkwa in lo dam tlan lai ni ka be sei a han ti zoma thingtlang vamur chuan kan thatlange alom khop mai ma se mandeu lok khan ka fanu chu amit aron na vak maya kan ang mai na atia magic nim na khan en kol sak ngal fata chuti ni lo se chuan amit del nge yang ti in a chang do maya khopui vamur chuan anil nightingale kha ala zai nge zelem lark sabati kha anla thlok sang thinem chip te kha anla in chainal thinem ti in azot dia lai chuan thingtlang vamur jok chuan mi karel ve ngai lova kan mi te ama lungchang tha tak te le nungil tak thin te kha patling thalo tak ten an hroi zwal ta ni ber mai apoi tak zetani atia khopui vamur chuan eng a nungchang tha le nungil ti vel chu thingtlang a mo khopuya emo po mu hlei thei ani hleinem ka thian du tak eng thil nge mo I soile atia thingtlang vamur nu chuan engte vak ka soilo thudik ka soi mai nia hagi to ma te helaya kan lo let le khan chi pho te kha kan hmuwa ni puilai pangpar ang mai in thlasik alo thlen don chuan marlam an pan thina an ma khuwa kan ngei awang khan chutiang a thlak tak om lo turin an ril ru thlak tir tumin kan hril ve na a chaltlai thei topin min lo chang re ta lom atia khopui vamur chuan min vabara khai em alo tia a pakhat jok chuan ania sin chu ai po thalo jok chu lark sawa chuang nei kha a ma te kha chuan savadoi le zakzum tak kha ni thina tuna chuan ruk ru ai poina thabik chuang to lawang vaimim ti vel te chu a the piang a ru to mai thina sin a ti le a pakhat chuan I thil min hril chuan min vabara khe em vele o atia a pakhat le chuan tuna ka soile tur phei hi chu magi ti le zwal ko tang ni pui hmang tura kabuwa let le ka tum chuan kabu chu chongzong zak theilo teuh hian alo lu ani chu hei hi kabu ni hi katia ani chuan ita a tin chaltlai fashion hian min lo nui vela ke chuan ni min thla tu te ho po heta hian an pianga ka fapa te le zel po heta hian an piangang katia chu vele ka pasal chuan kan bu atang chona pai chuak ta ni hetiang hi kan khopui lama a thleng ve ngai lowang ti ka chiang mai atia khopui lama mi chuan ni bik chia lo mai thei ni
mà se thil mu chu ka nga mai han hre ve pheila chuan alo tia chu vele an zawai chuan o min lo hril hram ro tin an thut mun an rem fel sok soka chuta khopui lam vamur chuan a hril tran ta a in hriat tur chu kan lalpa chuan puan thui tu fanu no pang ber chu a hmangai hle maya ani chu a felin a zaidam boka chu tiang bok chuan a hmel po a tha hle boka ma se ami poimo te chuan an fanu te zinga mi chu nupuya nei se an du awangin lalpa chu dan an tum hle a ma se lalpa chuan an thu soi chu angai thadu lova anupuya tan chuan anei tange nge a anupui ne atanga thlatam po ala ral ma chuan indona alo thleng ta thut maya lalnu chuan chutia an om hran lo ngai ta chu hrom ti tak chungin ina alo om ve ta thung ani anin rem le tak nu chuan lalpa po lo ho ve ta a alo ho ve le chuan a om lo hlana anupuin fa phir alo nei thu te le van duai thlak taka an thi thu an thrila chu mai ni lovin no te nu chuan a tor em awanga a at pha thu le mumal a om lo wanga tlang lama tawara an khung thu te an lo hrila chuta chuan boruak thiang hlima hiap chuan a that pha an be sei thu te an hril boka chutiangan hril chuan ngak hlel tak mai hian vamur ho chuan chu diklowem ni ti in an lo zota khopui nula chuan an bol tia musit angreng tak chung hian dikteu nang le chuti lai chung zong chuan no pang te chu huan enkol tu ina damin an lo oma lom ma se zan lo ni chuan lalpin dan enkol tu hi avakala no te mutna bom crystala siama chuan ada lui lama akeng ta nilengin chu no te bom chu tuya chuan alanga lui chu thuk te ma se lui luang chu adam boka chuwang chuan no pang te po chu an chunga thil thalo engma omlovin him takin an oma kathian kingfisherin min hril dan chuan atuk zinga chuan lui kama cheng sanghaman tuin alo chan chuak ani chu atia heti lai hian no pang phir te chu engte vak ma ngai to lovin thuthleng seya muzal chung hian an lo ti ve mai maya ma se no te bom crystala siam an foster mother in lo hril fo thin ming an han lam ri an hriat chia mai chuan an thu chuak ngala anin en taren rona pakhat jok chuan a pakhat jok chu mel pa hian savatong kan lo thiam hi kan van lom tak em ati chul maya chuti lai chuan vamur te chuan lo tong zom zela chu awahan lom om ve an lo tia a thenin no pang ho te an puitling huna chuan an pa hnen an le theyanga an nu po an chhuwa zalen tir thei tong chu an ti zoma khopui nula chuan in ngai angot ta olsom chu ni don lo ni a chan po lalfa tingei an ni ti a chian na tur an ne ngai dona chu mai chu ni lovin an nu chu a ngai reng lo boka ani na taka phei chuan lalpa hnena chung zong te ti chian theila tur chu kong khat che omani atia chu vele vamur ho te chuan chu engke ni engting ni hriata an lo ti rual duala khopui vamur chuan ka hrialom a chan po lal in huan ka thlo pel lai hian kuko sawa hi ka toka ani chu englai po hmalam hun hri lok the ang maya om thin ania chu ka hril ve kher chau po angai lova po ni se lal ina thil thleng eng mote kan soi dun ta kumral ta thil thleng te kan soi dun boka ani chuan lalpa minister te nun rong ver ther zia te hailang theitu turom chhun chu dikna sawa ani chu mihring tong te in a tong theia atia ke chuan chu sawa chu khoyang ye a hmu theiang ti in kalo zota kuko chuan kesla khung tlatania milian hlom te vena veng tlat boka ani chu darkar somni pali chung hian minute som panga vel chau amu hil thina ti in min changa atia chung vamur zong tere no pang pahni ten an hriat chak ang boka hre chak thingtlang vamur chuan khoyang nge chu khesl chu oma ti in alo zot le ngal fata an thian nu chuan chu kher chu lom ke po in ka hriat lo ni ka soi thei om chhun chu
heta tanga hlapak lupa hian doi thiam pitar oma ani chuan a kalkawng chu a hria a mahse a doi hlo siam na tura rong hrang hranga chik chhuak ami tui hon sak theitu hnenah chauh chuan a kal dan a zirtir thei dawna mahse engtika ma dikna sava thuru na chu a phat san lovang a chan po ani chu a hol tuka thei pheisala a that du nge yang mahse chu sava chu a thi theilo ti a hre chianga a chan po a thi theilo miawa chuwang chuan a khung tlata a chhuna zanin rin omna neilo sava a ven tira a o hriat thei ani lo nan a tong dawna pianga a kalo ti chip turin anin ringreng ani atia thingtlang vamur chuan chu tiang ani chuan no pangkhawng thlak tak chu savazon hmuh theih dan tur hril tu tur tuma dangan omlo ani mo chulai tower chu kaltlang thei te reng po ni sela ti in alo zota khopui nula vamur chuan tu manom lo ani ber mai chimbuk pakhat ero chu oma ani chu thalera sakhoin ser hrang mi ang mai na oma ani chuan mihring tong dan thumal soi thei pakhat aneya chu cross ti ania chuwang chuan eng tin tiramo lelfapa chuan hne na vakal thleng thei ta te reng ma sela chu chimbuk thu soi chu a hre thiam ngai lovang ma se ente u ni po tuipui thuk taka in lama ho tan der to nia ki po ka bu lama ka let ve to nge thian tu mang tha ule atia chu vamur chu a thlok bo ta no pang tela chu an thu hriat tharawang chuan an lom em maya an chau zia te an ril tram zia te po chu an thei ngil veka an thowa vamur thlok lai chu an zui ta a darkar ni lai an kalhnu chuan khopui lian tak mai omna hi an thleng ta a chu khopui chu an palal ram nge ani an ringa in pakhat kongka bula nu pakhat felmel tak mai lo ding an hmu chuan a ina zan an ria a phal le phal lo an vazot ta a chu no pang hmel tha tak le nung chang mawi tak mai te a han hmu chuan hlim takin a in chhungah chuan a hruai lut ta a atuk zing khwa vartan chawang tia chuan hmeichhia zawk chuan pindan chhung zong zong te chu phiata ami pa zawk chuan huana thlai te chu tui alo pe boka in nei tunu in hnuai lama lo chhuk ve meu chuan engmah ti tur a nei to lo hiala chu chuan chu nu chu a ti lom em awang chuan a hnena chenghlen turin a ngen ta hiala mi pa zawk chuan a farnu chu lom taka a omtir thei tur thu a hrila mahse ani ve thung chuan thilpoi moil khen mai ti tura de wang chuan a cham khomon man lo thu hrilin a mang tha a kal san ta ani thum chung chu kongmu malpo om lo na hian akala tower om angre renga hmulova anili na po ala hmu thei chuang lo wang chuan alungai em maya thingkung hnuai chuan a boka lungai takina kut pahnih chuan a hmai a hupa a hnu rei vak lova hian a chung lama chuan rideuh sat sat hi a hria a han en chho chuan thu ro hian alo en reng mai ti chu a hmuta a chu vele mi pano pang chuan thu ro te tong nge mei chuan o thu ro min han hril te ka nge na che khoya nge local la kalbo le to ngai su khesl omna hi ti in na zota chu thu ro chuan no pang khongei thlak le tui nge chu tiang ti tur tangkai lo lutuk chu ti tura ron tir che a alo tia no pang chuan ka chan to khwarel tu swal le felin male a tu zok nge ti chu ka hrelo ti in a changa thu ro chuan chulai hmun thleng tur chuan thli i zui anga yang voina hian khesl lampan chuan a thodon take atia no pang chuan lom thua hrila thli chu a zui ta a thli chuan a kong a thlak thutanga a hruai bo de ang ti chu a hlau hle maya mahse thli chuan chu nau chu a khongai ni om tak hian tluang takin a tho heu maya mahse a kalhla tel tela a hrom hmel tel maya zan alo ni chuan lungpui lian tak thim deuh muk pialam chu alo thim le zwal ti a hmu theia chuta tower lo om chu doi thiam chenna alo nia kongkhar chu ring takin voithum a han kika a ri chu chung lung hmuna chuan a khok roi maya kongka chu muang chang hian a ron in honga pitar pakhat hi a hmai zona khon war keng chung hian alo dak chhuaka
a hmel chu hmuh hrom khoparap thlak hi nia chu nau chu a tolh hnung rok rok mai a kiang vela lai king te rammung te le chutiang rat nung ten an ron hual to bok sia wang chuan a hlau thel mai chu Peter chuan tungei ni engtinge ka mulai min ti har khopa kongkai ron kik ngam jok le rang takin ni chu idu chu sei thuamero ani lo chuan itana thalo khopang ati zuya chu nau chuan kapi local bo le to su khesl omna ishiat ka ringa a omna min shil turin ka ngen che ni atia doi thiam Peter chuan a thiam anga nui hmel di om taka a hmel siam pa chuan a thalu tuke ma se voin chu tlai to naktu gai kaldonia tuna lo lu ro zanina chuan kalai king te honen in mu za photang alo tia chu nau chuan kom reng theilo wang kalo kalna lam konga khowar ma a ka let le man angai nia atia Peter chuan shilta cheila hebel khat hian khesl kota tui rong sang chu min lo hun sak tur thu min tiam thei ngem ma se I thu tiam hlen lo chuan kum khuain lai kinga ka chan ti rang che atia chu nau chuan ka tiame ti in a changa chuta doi thiam chuan wi cher fashan mai hi kowa a hnera chuan he nau vok ang mai hi local la kalbo le to su khesla basroyang che ma se a thlen tur thu hi ka thian te ho kha I shil hrema saphot donia atia ti chuan ui chu athowa a in thing nok phota akal tranta darkar ni zet an kal hnu chuan khesl lian tak malama chuan an thleng ta alianin adum run maya a hlim omlo hmel hle mai boka a kongkhar le tukver te chu aloin hong hiai huai maya a chhunga tang chuan thawmemo engemo chitla om ang reng engma alang lova ma se ui chuan enge thlengang ti chu a hriat hmel hle thunga a urwa hnu chuan a kal tran le ta ma se chu nau chuan chuti hun lai chu milian muthil hun ani chelo a chiang lo hle maya a hanzui ngal mai po chu a tim ang reng hle a kiang olive kung bula chuan a ding deuh ren rona thuro omna tanga a kalpe na tanga a thingkung hmu masak ber ania chuta o vante u min tran pui te u atia chuta o hian cross aron tia chu chimbuk o a hriat vele chuan vamur lo soi kha ani ti a hringa la lomin azwang ngala chuta zoite hian chu chimbuk hnera chuan an mani sawatrong chuan o chimbuk fing khongeya min venga min hroi turin ka ngen che ni a chan po dik na sawa ka zong me ka ni ma se a hmasain khesl kota tuirong sang ami so heta hian ka chhun kha photangai ni atia chimbuk chuan chu tiang chuan ti su ma se tuirong sang omna fountain bula luite luang phuan ber ami jok chu thun khat jok ang che chumi zo kongkhar lian pui epa savada khomna hmuna lutla ma se chu ta sawa hmul rong lar takte chu khoilo turin film khur hleng che anni chuan dikna sawa ni thu an hril theuh don che ma se akil sir birude ulaya savawar te ro te chu thlangang che chu sawa chu adang ten englai po tha an tum reng ania a thi theilo ti reng an thre silova chuan cherang hle ang che a chan po tuna tak hian milian chu abuthi lai takania minute som panga che ithil ti turte iti nan hun inei ania atia ti chuan mi pano pang chu tual zo lampan chuan a thei anga chakin a tlan ta ngala chuta chuan luite pahnih in hnei tak om te chu awa hmuwa tuirong tam deuh nei chu melpo mellem lovin a tlan pela a pia fountain a tui film le thiang hlim tak chu a jar kena chuan a thun khata chuta man mo takin savada khomna pindana chuan a lut le ngala an lo beng chen em awang chuan a beng chu angong lo chowa kongka chu a khar ngala ar on te chaw ak te mekpai te an ron ri chua maya an vai mei chuan dikna sawa an ni thu an soi veka chu nau chuan tuma hmel tumru hmel putak chung chuan chung sawa ho chu a kalpel zela akil lam chu pan zela akila chuan chaw ak rual kol hmel zet hian
savavar te ro te mai hi an lo hual thap mai a chu sava chu him takin a oma ada te te a rin om lo na sava ram nuai te chu a kal san ta ni pon a chhuah ve le chuan chawlvin doi thiam pitar omna tower a chuan atlan ngala jar a ken tir chu a pe a chu pitar chuan vakia changro ti pa chuan tui chuan alo the ngala ma se a hma mi alo ti to te anga in thlak ve ta mai lo chuan chu nau chu a hma aya a let somin alo hmel that bel ta thunga a chan po a tui hon chu thil thalo thlen tu ni lovin a tha chau thlen tu tur chu tiang tura doi nei ani wang ania chuta an vela thil nung tam tak wak mur mai te chu an mani in tuya chuan an ron lum vela chuta an ron tho chuaka mihring an lo changlet vele tafeka doi thiam pitarin chung thil thleng chu hmu vele chuan a hmun phia ala a thlok bo ta halani a farnui na una pa han hmule ta chu a lom zia tur chu ngei to thiam bayang chu chuta dikna sava aron hon zui bok nen ma se chu nau chuan thil tam tak awati hlo tling na a thil engemaw khir tak mai an la hmabak tlat mai chu engtiangin nge dikna sava chulal ina lalpa miron swal rap thak tak tak ten an ro man na ten om tak hailan ani lo nana lo dan tuma an man ma lalpa nen an thlen theyang ti chu ania rilo te a chuan engting nge chu tiang chu alo thlen ti tu man an hriat si lo hian dikna sava chu lal in chung zona chuan a thlok kwal tan ta a lal ina amiron tela chuan lal hner a thlen theilo dan tur ngei tu in ro man na sang an lo siam boka siam hrei sang nen an lo in ringa an chemte an lo tat siama an siam hrei then khata tur an tat boka mulian le te chi te chu man turin an thlo chhuat tir boka an tha theilo poa da bona turin bom le a khung na tur sava bom ang chi te an siam boka a hmul var phena chuan hmuldum aneya a hmuldum chu thukru ni te an ti thul ani na taka phei chuan lalpan a hmu lo nan emo alo hmu ni poa a thu sei chu alo ngei ven lo nan an thei to pan chhuwa ani ber mai hetiang hi chu a thleng fo renga lalmi le sa te chuan thil ho thon deuh an nei hi chuan an ngoi mai thei thin lova chu dikna sava chanchin po chu an soi na salu tuka a topa chuan lalpa beng a thleng tange nge a hmu theilo nana hmu har sajia an hril na sat po le lalpa chuan hmu a chak zuala ti chuan thu chu a siam ta a chu dikna sava chu aman thei tu piangin rei lova a hne na ron keng ngal turin atitani chu lalpa thu chu chu mi pa jok chuan alo hmu vele chuan a farnu chu hril ta ngala ti chuan man mo takin lal in chun pan ta a sava chu ami pa jok chuan a kor chung shen na kara chuan ada a ma se an lo rin lok sa deuh tho ang chuan lal ina thok te chuan kong chu lo dalin an lu theilo tur thu an lo hril ta maya chu nau chuan lal thu a zom mai ani tia a soi po chuan omzia anei thei si lo anni chuan an lalpa chu khuma alamut thu le lalmulai kei tho chu phal ani lo thu te in an lo changa chuti an lain biak lai mek chuan voile khata sava chuan an boina chin fel nan chuan a thlok chuak ta thut me chung lama thlok chhovin lalpa pindan tuk vera nge mel chuan a thlok lut ta lalpa lu khama chuan tumin lalpa lu bul che ta chuan za taka chi bei bokin a han kun te a chuta lalpa hna chuan kalalpa ke hi isava hmudu dikna sava chu kanie hetiang hian inhera lo theilo vakaron in lan angai phani hi a chan po minron keng tu no pang chu lal in mi ten alo luan phal si lova atia lalpa chuan an la hredona lom atia chuta ama en kol tu hnera chuan no pang chu apin dana ron hroilu ngal turin a hril tani a hnure deuh leka chuan lalfapa chu a farnu kai chung hian alo lu ta lalpa chuan tungai ni a he dikna sava hian ichunga enge ti tura neya ti in alo zota chumi pano pang chuan lal zom irem ti chuan dikna sava hian a hril fia theng che
tin a changa sawa chuan a hrilh fiah ta a chu vele lelpa chuan kum kha le chen ami ten hlawtling taka alaka thil an lo ti te chu a hreta vek mai a ami tami tui luang chung chuan a fa te chu kwa chuta hmanhmawh takin lalnu an khung bona tlang chunga tower lamah chuan a kalpui ta ngala chu nu khawng thlak tak mai chu a lo dang var pap mai a chan pawh englai pawh ti thei turin thima a hun a hmanwang ania mahse a pasal leh fa te a lo hmuh ve leh chuan a ti sen te chu a hmela a lo lang leh tan ta a hma ang bawk a hmel tha in a lo lang leh ta ani an vai chuan an khawpui lamah chuan an let leh ta chutah chuan hlimna na men lo a lo thleng ta ani lalmi rawn rap thlak tak tak te chu an lu tan sak an ni ta veka nupa fel tak te chu hausak na sa tak pe in mizaom tak din hmuna an hlang kai boka hmangai na te dongin an dam chung zong chuan an om ta ani kha zong kha ani e top ta